I thlai hmun zawng zawng hi engtiang vela zau nge niang? Eeh, ka va hre thiam lo. Hei a a zau riau. Ringa tin ruk te chu tuh zan turah kan inngai a. Vawiinah hian kum 2024 a Serchhip District a Best Farmer Pu Ngaihsaka huan kan fang dawn a. Hei amah pawh a thlai dah thatna hmun a thlai sengkhawm dahna hmunah a lo awm a, hei amah kan hmu thei a, aw Pu Ngaihsak chibai aw, Chibai le. E vawiinah hian i thlai hmun i fang ang aw. Awle. Aw awle. Agrico Innovation hi Mizorama lo neitute hmasawn nana thawk thin kan ni a, lo neituten an thlai thar an dah thatna tan cold storage, ripening chamber, poly house te leh green house mai bakah thlai enkawl nana mamawh hmanraw chi hrang hrang quality tha tak tak kan pe thei bawk. Agrico Innovation hian khawvel thiamna changkang ber ber lo neitute ban phakah kan chhawp chhuah sak a ni. Awle tunah hian dawnfawh hmunah kan lut ta a ni. Dawnfawh hi lo par tan a, hei a then chu rah te pawh a lo awm a, ihh ka zawt dawn. Dawnfawh hi engtik huna ihh i phun luh nge tih tih ang? November thla tawp lamah khan. November thla tawp a nia. Chuan nih leh a chi kha engtin nge ihh i up ṭiah i ti tih ang? A, aw, puanchhiain thlangra ah kan up a maw? Aw. Chuan sarangin kan khuh leh bawk a. Aw. Chu chu ni mai. Eh. Puanchhe huh khan ti khan. Aw. Chuan hei eng variety nge a van tha em em ve a? Madhuri ni hi. Madhuri a nia. I pocket engzah nge i kui? Pocket sarih. Aw a thlakna a thawmna te nen khan pocket sarih vel a ni. Eh. Chuan ni leh i engzah nge i phun luai i hriat? Eh. Sang thum chuang chu niang a. Sang thum A bi zawngin bi khatah mu hnih kan dah ta maw? Chuan a mu zawng chuan sang sarih. Sang sarih vel chu phun a nih chu. Ni leh dawn fawh hi vawi kum engzah ngei chin tawh? A ni kum khan i. Kan ching kan en chhin ve a, kuminah hian tlem in kan han uar ve leh deuh a ni. Kum khat sang khat zanga vel kan ching a maw? Bi sang khat zanga vel. Aw. Chuan tunah hian hei a rah chho tan dawn tawh a, i tih hma hi a fuh dawnin ka hria. Eng nge maw ang ang le? I i thar hma dawn tlat tiraw? Hei engtik vel anga i thar ang? E ka hrethiam lo le. February nia March thla tawp asin i thar mai lo maw ka ti. Chu ai hma thar chu kan beisei a maw enge an dawn? Nikumah khan nikuma kan chin dan nena kan chuan March thla tir lama thar hi ka beisei deuh a maw? A ni, chuti a nih chuan a to hun a i hralh thei dawn nih chu tiraw? Enge maw ang ang le? I ti fuh vaih chuanin i hlawk dawn hle mai a, hetiang zatah chuanin a rah a tam dawn lutuk a ni tih kha kan sawi tel duh a. Umm A chhan chu duh hun hunah a chin theih loh dawn fawh hi tih fuh tum tih fuh te a ngai a, a chang chuan in nia October vela an tih kha a lo fuh lo va, eh helai hmunah hian a tlangpui chuanin January thla tir velah hian an ching tlangpui a, nang i i nia kum hnih lai lo ti tawh a, a engtik hun a tih hi nge fuh a i tih? Eh chutiang ka la hrethiam lo, a enkawl dan hrim hrim pawh hi ka hrethiam lo maw? Tihian nikumah khan Aw nikum hmasa lama nen chu khi laia hnuna chin kha ka han en a. Aw. Ah a tih dan te kha ka zawt a ani khan mi kha a hrilh a a chumi nih chuanin ti ve chin ang ka ti kan ching ve tawp a. Aw. Tlem a zawng kha kan thar ve Aw. En chhin ve leh tawp a. Aw. Ai ti zel rawh. Dawnfawh hi Mizoramah kan ei nasa a, tin ei nasat tur pawh a ni. Mizo hian thei ei tur hi kan nei lo va, thlai ei tur a hi, ih hemi thei bik a hi. Taksa tana tha sia lo uar zel a ka duh. A chhan chu umm Mizo ina kan ei tam theih thil tur thil kan taksa tana kan mamawh tam si a ni a, he tih kha kan sawi duh a. Ni leh a hmun hi i let phut em? Let phut e aw. Aw. Kan theih tawp a ulukin kan let phut a maw? Aw. A, chuan hei a hnuaiah hianin sarang i pha, hei hi eng sarang nge? Mulching film Mulching pangngai ang ho kha aw nia maw? Mulching film a pha vek a hei ti hian pha vek a, hei hi eng nge a tha a a thatna tur a i hriat? A, lei uap hnawng a. Aw. Bakah hei vang hi nge niang aw ka tia nikuma kan chinah khan i kan thiante ho ching ve dangin a tlumpiin a ei an ti ang kha pakhat mah kan nei ve lo maw? Eh, a fan tha ve. Kan film phah hi ka mawhpuh deuh ber ange. Kan van nei ve hrim hrim lam kha chu ka zuk hre lo maw? Ah, mulching film thatna kan sawi ange. Nia pakhatna ah chuanin leilung a ti hnawng a. Mahse chutih rual rual chuan natna hi a piang ve thei tho a. a season a zir te pawh pahnihna ah chuan hlo thlawh a ngai lo a ni hlo thlawh ngai miah lo a ih chuan pathumna ah chuan i tui pek ang ang a kha thlaiin a mamawh tur angin a lut ve bawk a ni ni leh tui pek engtin nge tui pek hei tihian drip in drip kan kal tir vek a ah len tinah hian maw aw chuan a len hi vawikhat kha a la tet lai khan a len hi vawikhat kha kan tifai ve maw aw aw Tihian zip kan ti tawp mai. Chuti chu i dawnfawh chu i tan chuanin thlai malsawmna a ni dawn. Tihian i chinga a bak enkawl a ngai tawh si lo va. Nge maw an dan hi. A rah that leh that loh te. A rah lo rah teh reng pawh ni se kan khalh that leh that loh te. Aw chu chu pawimawh zel. Aw mahse thlai hralh tur i neih kha a hlu alawm tiraw? Ni e, i hetia kum dangah te chuan dawnfawh kan chin hma chuan i ziklum te an rem a, a la awm chhun hmarcha pui te chauh a nia. Khang hunah khan hetia dawnfawh seng tur te a lo awm theih chuan ni Thlai chin tur dang kha kan hriat bel a, hlu hi ka ti ve hrim hrim a maw? E, hlu lutuk a, hlu lutuk. Enge, chuti zat chu ching ila, chuti zat chu lei thei ila tih lam kha ka rilru a awm lem lo. Chuan ni leh maw, i natna in a ti buai em? Hei hi i tawn fawh hi. Hei, han en ila a hnah ro zeuh zeuh ho hi. Aw. Heng hi a tet laia saranga kan khuh. Aw. I crop cover khan kan ti vek ta maw? Aw. Kha mi kha kan ti rei deuh nge maw ni ka tia. Aw. Tin tum khat kha chu kan thlo a, lei tha te kha kan han pe a. Khata kan hawng zawk kha boruak dang hi pha ngeih lo nge ka ti a maw? A ni ve thei tho ang. Mahse hei a than hi a ti thulh lem lo a, a natna tak tak a ni lo nge eng nge ka hrethiam chiah lo. Aw, chuan ni leh maw i a thi a tam em kan ti teh ang? A thi pangngai tawp chu ka hmu meuh lo. Aw, Hei a hnah hmawr ro hei tiang ang ho hi a ni mai a maw? Aw, hmun dangah hian dawnfawh ching hian min rawn zawt thin a, hei a thi a engtin nge ka enkawl dawn, rannung hi a seh nge ni te an ti a, thenkhatah chuan rannungin a seh a, thenkhatah chuan natna avangin a thi a ni. Nang chu chu thi mang miah loin i lo enkawl thei a, a lawmawm hle mai a. Ih an to chhuak tan tih a zik a dawk tan tih khan ih blue bordeaux te khan kan kap ve maw? Aw chu chu pawimawh lutuk. Chu chu kan vawi khat vawi khat kah kha kan lei tha i pe em kan ti teh. Ih u chu kan hawn tum chuan lei tha kan pe a a a bibul kha kan pawt fai bawk a maw? Tin tunah hian Kan pe mek bawk. E, a nih chu. Drip hmang hian maw? Aw, chu bak chu in ti tawh lo tihna a ni maw? Aw. E, e, lo ching zel teh dawnfawh hi i i tluan tur niin ka hre tlat. Ah. Hetianga dawnfawh tha hi kuminah hian ka la hmu miah lo tlat a, i hemi zawlpui bikah hian. Ah. Aw, awle vawiinah hei inkawm. Awle, tunah hian a zikhlum hmunah ih kan lut ta a, zikhlum hi a lo seng tawh a, ih a seng mek bawk a, ih a seng hma a kawmin hi. Ih Pu Ngaihsak zikhlum hi engti hunah nge tuna mi hi i chin? Hei hi October thla tawp, October ni 20 pakua tih bawr vela kan ni sawm aw hnih ka bawr ah. Chuan ni leh ṭin engzah ngei kui? E a zawng zawng chuanin tin ruk tin sarih vel a nia nga maw? Aw. Helai a kan phun teh hi chu tin khat kuina ang vel a ni. E engzah nge niang hei hi a? Aaa sing khat bawr velah kan chhiar a maw? Aw sing khat bawr vel a nia. Chuan ni leh a thlaiah hi zikhlum ah hi hetah hian engzah nge i phun luh hemi bik te ah hian? Chu sing khat bawr vel chu niang. Chuan ni leh a vaiin kumin engzah nge i phun tawh? Singli chuang hlek chu kan chhiar dan a nia. Singli chuang a nia. Chuan kuminah hian i phun hma a, phun hma hi nge tha i tih a, phun tlai? A, tih theih chuan phun hma tluk a awm lo. Aw. October thla tawp lam, November thla tir tih bawr tluk hi awmin ka hre lo. Aw, a nih chu. Chuan tunah hian i zikhlum hunah hian drip i hmang a, drip hi a tha i ti em? Ti teh ang hei. Aw, A tha ka ti drip hi tha ka ti khawp mai. Aw ih drip hman hi drip leh sprinkler hi hei kan pe thin a hmun hrang hrangah hian ih drip hman hi a tha zawk a a chhan chu umm leiah hian a point takah hian tui a zuk pe a ih Tui pawh a heh lova ih awmze nei deuhin thlai hian a tha zawk chu chu thlai tih kha a that zia kha ka rawn sawi fiah duh a ni. Eh chuan ni leh umm kum dangah hman zel i tum em? Tum e, hei engtik nge a kum mai ka lo hre tawh lo hun rei ve deuh hlek tawh atang khan ih horticulture department hian unit khat an te chu chu min rawn fit sak a maw? Aw. Chuan an remchan dan ang hian min belh zeuh zeuh a. Aw. Keini hian kan phak tawk tawkin kan lei belh bawk a. Aw. Ah, kan la in cover chhuak lo nan kan fit ve nual tawh mai. E, kan tha em ve. Aw, ni leh tunah hian maw i thlai hmun zawng zawng hi engtiang vel a zau nge niang? E, ka va hrethiam lo. E, a a zau riau. Ringa tin ruk te chu tuh zan turah kan inngai a maw? Aw, aw, aw. A ni leh kuminah hianin Eng thlai thlai te nge helai ih tin ruk hmunah chuan i i i i dah kha. A awm ve nual mai zikhlum hian a awh zau ber a. Aw. Chuan bawkbawn hi kung sanghnih bawr vel kan ti ve bawk a maw. Aw. Dawnfawh kan ching bawk a. Aw. Samprak hi. Tlem chu kan han ching ve leh a. Aw. Chuan tomato a tlem a zawng nen hmarchapui a broccoli a mi chin tlang lawn hi chu kan ti ve deuh vek. Aw. Chuan ni leh maw hei umm zikhlum karah hian hei hmarcha i ching a hei eng hmarcha nge? Hei hi Namdari Hei a thak chi nge thak lo chi? E chuvang a ni maw rah tet? Umm tin a rah tan tir cheu maw a la sen deuh. Aw. Tin a rah lian vak lo hrim hrim tiang ho hi maw. Aw chuan zikhlum hi a rem chuan hemi hmarcha hi lo puitling dawn a. A chu chu kan hisap ve chu nia. Hisap hi nei tha ka ti thin. A chhan chu awmze nei deuh hian thlai hi i ching a e a tha khawp mai. Ni leh maw i zikhlum hi eng variety nge ti teh ang. Raizawki Raizawki vek kan ching. E Raizawki vek a ching. Ni leh zikhlum i chin tawh ah hian eng variety hi nge tha i tih deuh ber i lo experience tawh ah hian hei. A a leilung a zir ka ti keimah chuan maw hemi India siam ho tha tak tak pawh hi tam ve a mahse leilung hi duh tha deuh a keini chu kan talna rei tawh a helaiah hian a lei hi a da ve tawh maw aw nia lei tlak a hun ve tawh tho lei tha chuan Raizawki hi tha berin ka hria aw chuan ni leh hei i thlai hmun i nei zau a kum engzah nge i lo i lo i thlai thlai hi siam tawh ang e a rei lutuk tawh. Ih ti mai la, ih nu leh pa hnung zui a thlai ching kan nia maw? Ka nu leh ka pa hi thlai hmun siam ngar ngar an nia. Chuan ih ti hian kan chhunzawm ve a, keimahni pual ti mai la, ih ka pa te nena kan siam khana hi chu 20 13 40 tih chho vel kha a niang keimahni pual bik ti mai ang maw? A nih chuan nangma pual pawhin kum 13 vel i lo bei tawh tihna a ni maw? Nia, ni ve der tawh. Aw, i lo bei rei tawh hle mai. Chuan ni leh hei kum 13 i ching tawh a, lei hi a la da lutuk lo ila hriat a, hei hi tui lian khan a chim em i huan a hi? Chim e. E, a chim chuan lei tha lo dah tihna a ni maw? Nia, sei har khawp a changin a zia awm deuh a, a changin ah kumin chu dah chhia te kan tia maw? Aw, a nih chi, a nih chi. Ni leh maw hemi i tuna zikhlum china hi i let phut em? Let phut e. Aw. Tractor kan leh tir a maw? Aw. A zawng zawng hi chuan thlai chinna zawng zawng hi chu kan let lem lo a. Aw. A theih lai lai hi chu kan let phut thin. Chu chu a pawimawh lutuk a, ih tam tak hi chuan an let thei lo va, lui kan te a ngai a, ih thlai hmun leh phuai hi phuta hi a pawimawhna chu kan sawi zau vang a, kan leilung te hi tha viau angin lang mah se kan leh phut hian lei chhunga lei tha lo awm sa hi kan let chhuak a ni. Chuan a dip zawh poh leh thlai zung hianin ih leia awm tha hi a zuk la thei a ni. A khawng a khawn chuanin thlai zung hi a lut thei chuang lo a, a dip that chuanin thlai te khan hemi a ih lei kara lei tha awm a kha an zuk ei thin. Chuvangin lehphut hi a pawimawh tih kha kan sawi duh a, ih kan theih chuan lehphut zel a kha tha a ni tih kha ka sawi duh a ni. Ih chuan ni leh umm kum dangah i let hrim hrim em? Kum tin i let em? A then lai hi chu kum tin kan let a, kan leh zin lai deuh han awl zeuh kan nei a, kan leh ngai vak loh te hi kan let le ti khan ih kan kar thlak ve deuh thin. Aw a nih chu, ni leh eng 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 nge leh ih leh phut nan i hman thin tractor a mi? Tractor a ni ber, a hma kha chuan tiller hi kan kawl ve thin a. In nei tawh lo mai tunah. Hala tunah hian bawkbawn hmunah hei kan lut a, bawkbawn an lo lup lo mup mup mai ni. Eee khai hei mi engzah nge kan chhiar phawt tih ang khat hnih thum li nga ruk sarih pariat velin tunah hian bawkbawn an lo a ni. Eee Aw chuan bawkbawn hi hei a lian tawh khawp mai a bawkbawn tum kum inah chuan a tha pawl tak a nih ka ring a ih engtik hunin ngei phun luh tih teh ang. July thla lai hawl vel. E July thla a nia July a nih chuan engtik atang ngei lo tan. October a i lo tan dawn. October ah kan lo hman. E chuan ni leh engzah ngei phun luh. 2000 bawr vel kha kan chhiar dan a nia maw? Aw, 2000 a nia. Chuan hei hi nangmahni chi chhuah zel. Aw. Chi chhuah zel a nia. Chuan ni leh tunah hian engzah vel ngei lawh thei tawh ang, a la vanglai tawh nge vanglai lo i tih? A vanglai ang. Kar khatah hian vawi hnih kan lo tlangpui maw? Chuan vawi khatah? Vawi khatah hian a tam deuh hi chuan quintal li te. Aw. Quintal thum tu lai chu quintal tal li ni tlangpui. E, chuan ni leh engzai ngei pek tunah hian. Sei theih loh. Cheng cheng riat a hniam ber ah cheng riat. A tlawm leh deuh tawh tihna a ni maw? Tlawm leh deuh tawh a, tunah khaw lum chho a ra pun hi chu tlawm mai a bawkbawn chu. Aw. A ra tlem deuh a to leh mai a. Ni mai e, awm. Mahse bawkbawn hi law tur a awm reng hi hlu ni, tiraw? Nia. I a tam emaw tam lo emaw aw. E a nih chu, a nih chu ni leh chuan bawkbawn hi engtik thleng nge lawh thei ang? Tiin a chim chhiat hma ni mai. Lawh chung a rei. Ni leh i hemi thlai malah hian eng hi nge enkawl nuam i tih deuh ber? A enkawl zawng ah chuan bawkbawn te pawh hi enkawl chu zia viau. Aw. A enkawl ringawt ah chuan maw a hlawk zawng hi kan teh lo thei lo a. Nia, a hlawk zawng a hlawk deuh te enkawl nuam deuh te a ngai. A chhan chu ṭin ruk hmun vela thlai enkawl tur chuan a chi hrang hrang a kha tih a ngai a. A changin a hlawk ang a, a changin a hlawk lo dawn a ni tih tih te kha a nia. Chuan ni leh bawkbawna hi engtik kar dan velah nge ih i chin tlangpui hi a khat vek mai a, kal ngaihna pawh awm lo ni. Ram hi kan ren thin a maw? Aw. A len leh len inkar hi fit li leh chanve te fit li te. Aw. A bi inkar hi chu fit thum vawr hi A ni tlangpui kan dah dan hi maw? Eh. Fitli hi ka ui deuh thin a. Aw. A a dik ang. Titlem a i a zing deuh anga kalh langa pawh kha a that ve na chu i a thlaia kha a phun hnem thei a, a thlaia tam chuan a hlawk a thin a. Tin a hnuai tihfai te hi a daih rei bik a ni tiraw a kung in a zar hle maw aw aw thlawh hi a ngai khan deuh hlek a hei ni leh maw Zawlpuiah hian bawkbawn hi in ching teuh teuh a kum inah nikumah pawh tam tak in thar a harsatna in tawk ngai em in bawkbawn chin bikah hian a kung lamah a thlai a bawkbawn lah maw aw i natna te a awm a awm tawh em aw I a ngaihna hi ka hre lo kei phei chuan maw? Aw. I a thi leh tawp thin a maw? Eh. I hei a rah thleng hian tunah pawh hian a thi tawk chu a la awm zel a maw? Aw. Hei kan phak ang tawk tawkin a pul verna tiang te kan han hmang ve bawk tak maiin a. Eng emaw chang phei chuan zia zia hi kan chan tur a ni lo a, thi tawk te chu awm veng chu ka ti mai zel. A dik chiah. Ni leh maw hei hi bawkbawna hi tui pek fo a ngai em? Lei tha te pek a ngai em kan ti teh ang. Aw ngai i lei tha pawh hi an mamawh nasa. A chhan chu rah a reng a nia hei tunah phei chuan kung khatah eng emaw zat a rah a, tin tui hi tunang chhoah chuanin pek hneh tluk a awm lo. Aw tui pek hneh chuan ih amah pawh a rah chu a chak deuh ang tiraw? Aw tin a rah te hi a mawi deuh. Aw. I lei khaw ro ai chuan maw? A dik a dik chiah. A rah pung lutuk lo mahse la a rah chhun hi a hnum hlarh mai em maw? Aw nia chuan nih leh lei tha i pe tawh em? Pe e. A bawkbawn phei chu kan lawhna a rei tawh maw? Aw. Vawi thum vel kan pe tawh ang. Eh, a nih chu, a nih chu. A nih chuan. Hetia zau vak lo hneh deuh hlek a enkawl hian a rah hi a hlawk zawkin ka hria maw? Chuvang chuan kum sang thum sang ni te phun a tih ai chuan sang hnih bawr vel hneh deuh enkawlin eng nge ang kan te kan en chhin pah ve zel nih hi. A dik, a dik chu chu a tha lutuk ringawt ni e. A lawmawm e, hmun dangah i kal leng aw. La. Awle tunah hianin par bawr leh chana hmunah kan lut leh ta a ni. Hei an lo seng mek a, an lo seng ehh a then hi chu la te deuh a, chana phei hi chu ehh a la lian lo a ni. Hei par bawr hi i kum dangah hian i chin ka ngai ka hmu si lo va, kum inah hian i ching thar nge? Nge i ching ziah tawh zawk? Ching ve ziah, tlem a zawng. Eh, tlem a zawng i chin ve ziah a. Aw, ni leh maw hemi par bawr hi eng variety nge i hria em? Eh, ka lo chhin chiah miah. Eh, a ni leh Chana hi eng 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 variety nge? Chana hi VBL. Aw. A nia. A ni chu. I kan sawi zau Chana chin tel hi tha a ni tih hi ka sawi duh a ni. A chhan chu Chana hianin i amah hian a zung bawk atang hian lei tha a siam a, chu chu umm. Kan thlai karah hian hetia chin zeuh a hi lei tha te ama lo insiam ve hi a pawimawh. Hemi be nei kan tih ho hrim hrim a hi chin ve zeuh zeuh tur bean te chana te tikhan khang anga kha kan tih zeuh zeuh ang a tha tih kha i hriat va i hriat avanga i ching tho a nih ka ring a ka sawi zau duh nih chu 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 pawimawh khawp mai. Chuan ni leh maw ih par bawr hi engti khunin ngei kui. October thla A zik hlum te nen hian kan ti rual a ni mawi. Eh, chuan October thla tho hi phun luh. October ah kan phun hman lo, November ah. Eh, November a nih chu. Engzah ngei phun luh ang tunah hian? Eh, kan thiam mumal lo va, a ka va hre thiam lo ve, Sanghnih bawr vel te chu ni turah ka ngai a. Nia, Mizoramah hian par bawr hi a ngei lo emaw ka ti, hei Zawlpui hi lo ngei a, eh nakumah chuan chin uar chi Nia i ngai nge chin vak lo chi a i ngai kan sawi kan zawt em che. E ka hrethiam chiah lo. A par pawh hi chu la lian lo. Tunlai hi chuan ching tam ilang chuan a pawi ka ring lo a maw? Aw aw aw. I amaherawh chu zik hlum te ai chuan enkawl a hau tak deuh ang. Hau tak deuh a tin a hlawk lo zawk nge hlawk i tih? A hlawk zawngah chuan Ka hre lo le, a hlawk lo zawk deuh ang a. Nia hlawk lo zawk deuh mai thei. A chang char lam hi awm ve lo maw? Nia, mahse chi hrang hrang nei a kha hlu ve a ni. Engtik lai pawh a hralh tur nei a kha maw? Chu chu pawimawh khawp mai. Ni leh chana hi i engzah nge i chin ti teh ang? I kg engzah nge i chin? Kuminah maw? Aw. Kg nga kan tuh a. Aa ni kum kan pha dawn in ka hre lo chana hi maw. Aw mahse hei a kung hi chu tha sia. Nia a pangai ve viau. Ke zing zang i i chin kha. Che ke zinga. Ke zinga nia ni kum nge kum in tha zawk. Ni kum chu pha lo tak kan ni. Eh. Ni kumah kha chuan kg khatah quintal khat leh chen ve thar ang kan nia maw. Kumin hi kan phak ka ring lo deuh a kung han en hian. Eh. a nih chu. A inpuitlin hleih tlat. Aw, chuan ni leh maw, umm hemi chana leh ih par bawr hi hei drip a awm tho a, tui hi kar tin i pe nge engtin nge tui? Aw, kar tin kan pe. Eh, ni leh lei tha kan tih NPK ang chi hi pe tel em? Eh, hei hi chu kan pe khat. A chana phei hi chu kan pe lo hrim hrim a maw? Par bawr tak hi vawi hnih vel chu kan pe tawh ang a. Eh, a nih chu. Dai hi a tha i ti em? Leilung hi hnawng tha i ti em? A, dai chu aw, nikum lam te ai chuan khua te a vawt deuh bawk a, tam deuh chuan ka hria maw? Aw, ni leh a a pumpui hianin tui pek nasat a ngai em? Nikum nge khua ro kuminah hian? Kumin hi a then lai hi Balu a dah deuh a maw? Aw. A kan leilung hi in ang lo nuai a kumin chu. Aw. A then lai hi chu pek nasat chu ngai. Eh. A in ang vek lo. Aw. A nih chu a nih chu. Ni le chana hi engti hun atang i ngei lawh tan thei ang? Aw, hei vawikhat chu kan en chhuak ve tawh maw? Aw, engzah nge chu chuan in lawh? Kei sawmriat bawr a mawn le. In va lo hlim em em ve a. A hmun a zau ve lo. A nih chu a va tha a va tha em em ve. Ni le i a hmunah hian in pe nge khitah khitah. A bazar ah kan hawn a maw. I zik hlum khi ni le engzah in ngei pek theih. Ramah hian kg ah 20 pangai kan pe. Chuan ni le chana hi. Chana hi. Sawmsarih vel nge maw le ka va chiang leh ta lo che. A nih chu a nih chu a van tha ve a nih chuan mahse tha a heh dawn. A loh chhung hi rei ve a chuan a lawmawm lutuk e hmun dang ai kal leh ang aw aw awle awle tunah hian ih broccoli leh Chana hmunah kan lut leh ta a ni. Hei broccoli pawh lo pui khawp mai a, broccoli hi lo hlep tan tawh a, an hlep nual tawhin ka ring a. Ni broccoli hi engti hunin nge i i i kui ti teh ang? November thla tir a niang a. Eh, November thla tir a nia. Umm chuan ni leh eng variety nge? Close a nih hi. Eh, close a nia. Nikumah close tho mi chin? Aw. I a a rah hi a pawr thai ti em a bawr hi thai ti em close hi. A tha tho bakah maw a leng leh hi a zia phian a ti em maw. Chu chu pawimawh a ni vawi khat broccoli chu a hlawk lohna chu a hlawk leh a hlawk lohna chu i vawi khat lak hianin a par a len loh chuan lak tam vak a theih lo a khami a rawn par nawn leh chiah kha a hlawk ve thin a ni chu chu. A variety ah close chutiang chi tha chi lo i lo hmu chhuak a a tha hle mai. Chuan ni leh umm pocket engzah ngei kui ang a. Ka kui nual mai i tum hi kuiin ka kui a maw? Khi lamah khian a hma hlek a awm a. Sawm pocket sawm vel niang ka kui. Chuan ni leh engzah ngei phun luang? A number chuan a awm ve nual ang. Nge a zau a zau hleuh hian ka hre mai a broccoli hi hei ka a tam hi ka ti lutuk a. Kan pui tiak tha phian a. Aw. A ram in a daih lo a. A e chutiang zawk chu ni maw. Aw kan phun vang nual kum in chu. Ni le umm tui pe ngai em. Pe ngai broccoli chu hei drip kan kal tir a maw. Aw e drip aw. Broccoli len ah zel hian. Aw broccoli tui a pe a. Chuan ni leh engtik danah ngei pek? A kar khatah vawi khat hi chu ngei ngei. E ni leh a enkawl a nuam i tih nge a harsa i tih? A ka beisei ang a par lian hi chuan kan la ti thei meuh lo. Chu chu lei tha he vang a ni thei ang em? A niang. A chhan chu nia par tur hi chuan lei tha hi he ve a ni a dik chiah chuan. Tunah a bia phun dawnah bawng ek lei tha te nen han Ti vek thei lang chuan Nia. a zia deuh ang a, mahse khang zawng zawng ti tur khan kan theih na in a tlin lo Nia, maw? tin ruk hmun vela thlai ti khat vek a, lei tha dah tur chuan a ngaihna a awm lo. Aw, awm lo. I ti thei zawk hi ka ti zawk a maw hetiang zat a hi. Kan seng lo a ni. Aw, seng lo ang, seng lo ang. I a broccoli ringawt pawh a tam a, zik hlum a tam a, i dawn fawh lo ngai a, tomato lo ngai bawk sia. Rin ai hian a hau tak em mai. Ih i ti thei zawk hi ka ti. Ka rin ai hian thlai hi i nei tha rual a, a mak pawh hi ka tia. Ni leh lei tha i pe tawh em? NPK kan tih ang chi. Aw pe e. Tum hnih kan pe tawh heng ho pawh hi maw? E a nih chu. Ni leh ni kum nge kumin hi tha? Broccoli ah maw? Ni kum kha chuan a zim deuh a kan hneh deuh maw? Nia chu chu pawimawh a ni. A tha zawk ni kum ah. A chuan ni leh I tin ruk vel hmun ei eng lo a, engtin nge i in i enkawl dan lawm hi i ruai deuh reng ngai ang a Ruai reng mai aw, sawmbawr vel hi kan ruai ni tin a ni mai. E sawmbawr vel in ruai a, e chuan ni leh in hnathawh dan zingah dar engzah nge in tan a tlaiah. Aw a sawi theih loh. Ti mai la, Thlasikah hi chuan ni khatah hian darkar sarih thawh pawh hi harsa lam deuh maw? A ni maithei. A then hi kan lang a, a then an riak a, tikhan kan tia. I Thlasikah tak hi chuanin darkar ruk leh chanve bawr bak hi kan thawk meuh lo. Tian ni an rei deuhah hian kan thawk rei ve leh zel a. Ni rei leh rei loh kar a hla khawp mai. Ni leh hnathawh hi Hrehawm i ti em? A, ti hran lo e, kan thiam ve tawk a nia. Ni le maw, i hnathawh hianin nangmahah hian hriselna zawngin nge i ngaih a hrisel lohna zawk? A hre a, min ti hrisel alawm, thate ti thlo a. Aw. I thlai ina hma an sawn phei hi chuan maw nunte ti hlim a. Aw. Min ti zangkhai alawm. Aw, a dik khawp ang. Ni e, hriselna a ni. Pathian hian min siam dana hi thlan tla a ei zawng turin a ni. Tlatana, e, chuvang chuanin hna kan thawh hian mihring a ti hrisel tih kha kan sawi duh a, e, a ni. E, chuanin ni leh broccoli hi kuminah hian i seng ta a, nual ta a, engzei nge a hmunah hian i pek theih? A hmunah ngei pek A bazar? hmunah, a, a thar hmasa lam kha chu Bazar ah khian za sawma te khan kan pe maw? Tunah hi chuan a tam ve leh deuh tawh ania. A hmunah hian za bawr in a ni kan pek. Chuan ni ni leh i thlai ho ah hian hei broccoli in nei a, par bawr in nei a, tomato in nei a, zikhlum in nei a, bawkbawn in nei a. Enge i ngaihhlut deuh ber? Ngaihhlut tih zawngah chuan ka ngaihhlu vek a maw? A sum hawlh zawngah hi chuanin rate a pangngai ik chuan Zikhlum hi an pha lo hlawm em aw tih ka ngaihtuah maw? That dan in ang a. Ni leh maw? Inchhungkua hian eng nge in ei tam ber ang? Eh, a vaiin kan ei tam. Chuti lo. Aw, i kan van ne maw? Kan thlai chin ho hi kan hne lem lo maw? Eng nge maw kan thar loh zawng tih loh hi chu chawhmeh hi kan la ngai lo hrim hrim. Eh, A ni le, i i thlai hmun hei siam zau a kum tin kum 13 chuang i lo ching tawh. In chhungkua hian hmasawn phah nan ngei in hman hmas i ngai deuh in awh deuh reng nge? A, Kan la ei ve zel chu nia. Aw. Tlem tlem te chuan hma te chu kan sawn ve hret hret alawm. Aw, ni e. Ni tih zawngah chuan In leh lo te kha hei ta tang hian in din chho tawh em? A, din ve tawh e. Aw, chu chu hlu lawm. Ni e. A chhan chu ih in leh lo te ei leh in te kan nei bek bek a kha a hlu lutuk. A teh reng e a. Chu chu hlu lutuk tha ina min pek chhuah anih khan. Kan fa ten lehkha te Aw, an la zir ve chu thei taka zel chu a nia maw? lehkha zirna te thawh chhuah kha tunlai a harsa a ni. Khawsak hi harsa tawh a pawisa hi hlu tawh lo leh nghal a. Ka ka van lawmpui che. Thil tam tak in thlai in atangin in in hmu chhuak a tih kha kan sawi tel duh. Hmun dangah i kal leh ang aw. Hmeh bik kha kan tia. Aw lei a hlawng hmeh bik a eh chuan thlai pawh kha enkawl a nuam bik a ni. A tui hnawn bak kha chu thlai kha hnim kha a awm vak lo va tiraw. Chuan nih leh ih engzat kar danah ngei le i phun le a tlangpui hian. Eh fit hnih le chan ve kan tia mahse a thi han thlak leh eng emaw ah hian kut te rual a maw a chiah chiah hi a har a dik khawp ang a chiah chiah chu a har khawp ang hnih le chan ve bawr hi kan duh dan thin tlangpui chu a ni aw ni le nikum khan hmarcha kha i ching tiraw aw ching ve vawi khat lawh engzah te nge in lawh theih eh a A hmui thlawk. Ih a chin hma theih si lo maw hmarchapui hi. Ih keini chin hun ang phei hi chu maw a vanglai dawn chiang a kum pangai ang a nih chuan tui lian in a ti chhe leh ang. Eh a nih chu. Quintal vawi khat a quintal hnih te kan lawh theih bawrah hian Tui hi lian hman mai. Chuan thil leh eng zai nge in pek thin? A sei theih loh, ret that kum leh kum lo awm a maw? A ret hi chu engmah kan thlai chin zawng zawng hi maw? Ret engmah sei theih loh, a hun lai mil zel. Chuan ni leh hei hi engtik huna i phun luh nge? Hei hi November thla tawp, December kumin chu kan tluang lo a maw? Hmarchapui bikah hian i kan chikui Tiak tha kan tih kha kan kuina thingtlang deuh sia, setna te lo zat dai hlim deuh na chang kha kan hre si lo va. A bo leh duak mai a ti khan kan kui nawn kan kui nawn ta maw? Kumin chu hmarchapui bik hi kan khawtlai deuh a nih hi kum dang aiin. Chuan ni leh a vaiin engzah nge niang hmarchapui hi? Hmarchapui e, a number chuan a tam khawp ang. A tam ka ring a chhan chu hmun thum velah i ching tawh a. Hmun li ang velah kan hmun li anih chuanin a sang fe aniang a. Aw a sang thum sang li te chu a ni zan tur a ka ngai. A ni zan ang a a zau em mai a zau tlat. Chuan ni leh hei hi ih engtik thleng nge lawh thei ang hmarchapui hi? A chu kum pangngai ang anih chuan tui len hma zawng a ni mai. Ni chu tak chu nia thatna. Aw ih a chang chuan May thla tawpah te tui lian a maw? Aw. Ih kan kum pangngai ni kir pangngai angah cho nih chuan June thla tawp lam a ni ta a. Aw. Ih a sawi a har. Ni leh maw tui a lian thin a, kum tin hi lian ziah em vawi zah te nge len thin? Aa hemi ni kir hi a len ber a nia maw? Ih a bak hi chu hemi ai ruah bawrah hian han lian leh mahse ni kir ang hi chu a pha tawh ngai lo. A len ber chu ni kir bawr hi a ni. Ni leh maw tui lian hian tui a rawn lian thin a, lei tha hi a rawn dah tha ziah i ti nge that loh kum a awm i ti em? That loh kum a awm, a tha ziah bik lo. Mahse tui len chu inchhawrna tura chu leilung a ti hnawng dawn. Tiraw? A, a lei dah zir ka ti. Aw, e. E, leilung hnawng pawm deuh a dah tum chuan a ti hnawng ngei mai a. Aw. Balu ro deuh te dah chuan maw? Aw. Ni khat rual rualin a ro leh zel mai a. Aw. A nih chu, a nih chu, a nih chu lei tha dah that a zirin leilung chu a ti thain a ti tha lo tihna a ni maw? A lei dah zir zir a ni mai. A lo nih chu. Umm, a lawmawm lutuk e. Hmun dangah i kal leh ang aw. Khawnge kan kal le tomato hmunah kan lut leh ta a ni hei tomato hi lo tha tawh ngang mai a hmuhnawm khawp mai tawh a hei a rah hi a hmin dawn tan a ni a pawr tha em em a ih tomato hi eng variety nge tuna mi chin hi. Arka samrat. Arka samrat umm arka samrat te ar ar te arka abet te hi a thatna riau a awm a a chhan chu natna tam tak hi a do thei a chuvang chuanin umm a thi ve mai mai lo a ni tih kha kan sawi tel duh a ni chuan ni leh engtik hunin ngei kui tih ang. Hei hi September thla tawp leh October thla tir. Eee. A nih chu. Chuan ni leh hei a hmin tan tawh a, engti hunin nge i phun luh? October thla tawp lamah khan. October a nia, i lo tawh em vawi khat tal? A, lo ve tawh e, tun kar tir khan kan lawr ve a. Aw, engzah nge in lawr theih? A, kg 40 bawr vel e kal a ni. E. Khua hi la vat deuh a, a hmin hi a la tam lo va. Aw. Vawiinah te hianin tlem azawng te chu kan lawr leh hman hma te kan tia. Lawr tur chu awm dawn. Awm zeuh zeuh. Umm. Chuan ni leh maw? Umm. Engzah ngei phun luh ti teh ang? Ah, tam lo. Kung zariat bawr vel ah ka ngai. Zariat bawr vel lek chu ni dawn a mi? Rin aiin a tam riau hi ka hria nia aw. Zariat vel a nia. A pal kan siam hi sap atang khan zariat bawr vel tur a ni kan tia. A inchhiar chiah lo a. Chiar lo i hemi a pal sei zawng fur laiin heng hi kan maw i a feet 20 vel ti ila bi zariat bawr vel chu la ang hian 15 16 te kan tih chuan kan tia hetiang ang khan i a tiak takah kha kan chhiar tawh lo. A nih chu a nih chu chuan ni leh A hau tak i ti em i tomato hi hei pal ang hian a awm vek a i khami siam kha hau tak i ti em? Hau tak ve tho. A hau tak lai ber zawk chu maw tomato hi kan thiamna in a tlin lo. Hri hi ngah bik thlai dang ai hian. A chhan chu maw A no alawm. Natna hi kai hma a, thiamna leh thiamna lo ai maiin natna hi kai hma a tin a pul puk duh a ni. Tunah entirna rua lo sur thut chela natna rua tui hian a rawn keng ang a, a pul puk puk thei tlat. Chu chu a ni, thiamna lampang ai mah chuan tih kha kan sawi duh a. Chuan ni leh maw, engzah kar danah nge tunah hian i phun ang? Fit hnih leh chanve bawr ah kan phun a maw? Chuan rinhlelh deuh te kha a double te kan nei a tikhan a tlangpui chuan fit hnih leh chuan ve tih bawr fit hnih tih bawr hi ni tlangpui aw kan phun danah chuan. Aw a nih chu. Chuan nih leh hemi hi a then hi inkhai a a then hi thian intiah i zam chhoh tir reng a ngai tihna a mi? Umm a than duh tak tak phei chuan maw hei hi khai ngai mang lo pawh tih thei a nia ka ram ren vang a nia. I a pala hi tun ai hian ti awn hlek ila i kumina ka ngaihtuahna ah chuan a a hmun hi ui lo ila khai ngai lo in awm sela a thlaia pawh hi hahdam deuh ang a tih te hi ka ngaihtuah mai mai a maw i a hmun hi ka ui a i a kar hi fit li leh chan ve a ni ta a awn deuh hlek tur chuan fit nga fit ruk a ngai dawn a kha ka ui vang a nia. A nih chu a nih chu umm. Ni leh i tomato hi enkawl harsa i ti em? Aw, a harsa. Tomato enkawl chu kan thiam lo. Aw. I neih loh hi ka hria a, Kan ching ve kum tin a ni mai. Aw. I chuan ni leh maw i enkawl danah hianin i phun ta a, a lo peng ta tuai tuai a. A peng hi i paih ngai em? Paih e. Hemi a kak pui hnuai lam zawng te hi kan paih thin a maw? Aw. A then te phei hi chu a kak a san deuh leh hnuai lam kan paih tam deuh ni mai a maw? Aw aw. Chuan ni leh a zam chho ta a, A kaka hi i zuah then nge i la paih fo? A paih tawh lo chung lampang hi chu maw ka ui deuh thin a. Mahse a thenkhat hi paih a ngai. A chhan chu paih loh chuan a rah kha a insiam lian lo thin a. Thenkhat hi chu i la paih fo a ngai. A uiawm duh lutuk a ni. I tomato enkawlah hian tam tak chuan a buk lutuk te khan an zah a, a buk lutuk hian a rah hi a tam lo bakah a lian tawk lo fo thin. Chu chu ka sawi tel duh. A dik tho maw? I ngaihdan hran hi ka nei ve thin a. I thil thi duh tak a nih avang hian that thula khatiang anga rah lian tura han tih vak kha i hri tena lo man hian thasian hran hi sang thin lutuk a maw? I tih tur dang hi kan ngah thin sia. I tunah entir nan inzir bikna te nei theiin a len hnih ang te chu tumin chu ti ve thin ang aw. Kan han tih a hun a lo thlen hian hun kan nei thin lo ni. I khatiang anga i a peng te han paih chho zel a, engtia tin nge kan tih rah theih tiang zawnga han in en chhin tur hian maw? Tian hetia kan tih hian a then hi chu hei. I lian ve tak tak te a lo awm tho a. Aw aw aw. Chuvang chuan a duh ang hian kan ti tak tak thei lo engmah hi maw. Ni le i tui pek dan ka hre duh engtin nge kar dan ang. Hei hian hei drip a drip tho i hmang leh hei e drip i lo hmang leh vek a engtik danah ngei pek tui hi. A tomato hi chu maw ka hlauthawng thin a maw Ka tin vawi khat pawh hi ka ti ngam meuh lo maw? A dik chiah, tomato hi tui pek tam loh tur, a mamawh tawk chauh hi pek tur a ni. Hei a thi duh sia kan tia ti hian a lehlamah hian hei a ban karah hian hmarcha pui kan dah bawk a maw? Chal chi hrang hrang i lo mix thiam a tha khawp mai. Ni leh lei tha i pe tawh em? Pe e, i a tirah khan hei artui kawr her dip leh Nim nim powder nim custom i i horticulture department atang khan kan la maw kha kha ka hmeh pawlh a bawng ek hi hei kan phul bawk a a bi bulah hian maw chung chu ania hetia a par an tih hnuah hian MOP kan pe maw. A nih chu. I enkawl uluk bawk a, i thar tam dawn. Ni le i thlai hlawk i ti em? Tomato hi kan ti teh. Tomato hi maw eh hei a hrisel that a, a dam thleng thleng a dam that tluan chuan maw a hlawk ber pawl a niang a ka ti. Kei pawh ka ti tlat a, a chhan chu hei law awlsam si a, vawikhatah hi kan lo teuh a. Mi pakhat hian i a rah pum tha pangngai phei chu quintal tam tak a lawh theih. Chu chu nia tin a tlawm vak ngai lo tomato hi tlawm ngai lo. A an hliam ve deuh pawh hi han tir tlawm chhiat vak hi chu a rah tha pangngai hi chu a awm lo ve khawp mai. Chu chu. Kan thlai dang te ngaihtuah chuan. Aw chu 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 dik chiah ka hmuh dan a nia. Chuvang chuan nei har deuh mahse lo pul duh mahse tih hram hram kha tha in ka hria. Aw chu chu lam kan chin ve hram hram chu. Ale a lawmawm lutuk e ale tah hian sam tawk hmunah kan lut leh ta a ni serchhip zawlpuiah hian sam tawk hi an ching ngai lo a hei pu ngaihsak erawh chuan a ching tang tang a ihh tunah pawh hian hei a hmun hi a zau tham ang reng a engtin nge a enkawl te kan zawt leh teh ang sam tawk hi ni leh engtik hunin nge i kui sam tawk. November thla tir lama phun theih hisap hian October thla tir lamah te kan kui ve maw? Aw. Mahse kumin kha ruah tui tla rei lutuk a. Aw. Ruah tui hian ngam lo ang reng phian a sam tawk hian maw? A nih chu. Hei an thi duh lutuk a. Aw nia a a phun hnu hian an thi duh hrim hrim bawk amah hi. Aw thi duh. Chuan ni leh i inphun lut ta a, thla eng zah niin nge rah tan te reuh te te hian a rah tan anga tiraw? Aaa a rah tak hi chu thla hnih bawrah hian a rah deuh mai in ka hria. Ee. Ei tur ang lek tih a rah hre tih ang chu maw? Aw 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 a nih chu. Ee chuan ni leh a hralh sum ang deuhin engtik hun velah nge a rah tan ang? Aaa Tun thla chawhnu lam atang te hi chuan phalh tham deuh te chu awm ve kan beisei a tia a thang tha chho ve zel a nih chuan maw? Aw, chuan ni leh i sam tawk hrim hrim a hi Zawlpuiah hian nei a har sai tih em? Har ve tho. Kum thum vel i ching tawh tiraw tunah hian? Aw, a a har viau a, a har viau loh dan pawh awm ve tho ti mai la, i ruahtui zir zirah hian A innghat in ka hria a kan boruak a zir te maw? Ruahtui hi ka rin aiin a lo ngam lo va, kan tawp hian maw? Aw aw aw. Ih furah te thingtlangah te an thar teuh teuh chiah ka tia ka ngaihtuahna ah chuan a mak hi ka tia. A variety zir te pawh ni lo maw hei eng variety nge? A nih pawh ni maithei a, a inpawlh ih nikum Khan a hmain kan chin hmasak ber kumah khan khawchhak lampang a mi kha kan lei a, a rah a te a chhia bak a rah puak keh hma lutuk a maw? Kan enkawl thiam lo nge ka hre lo va, chuan Hortoki lampang a mi kha kan han ti leh a nikumah khan khawchhak lam ai chuan a zia deuh hi a kan tia, chuan chung a mite leh hemi tual chhunga A, kan nutei te ho ina min lo ngaihtuah sak ang chi te kha ti khan kan tih pawlh thin a, nikuma kan china a chi awm thei ang ang kha thingtlangah ka ching pung e ka tia maw? Chung te chu a ni nuaih ta. Eh, a nih chu, a nih chu. Ni leh i ching zel ang em tih hi ka duh. Ah, kan la ti ve ngar ngar ang chu ti Ti rawh, i hlawh, i a variety hrang hrang a kha hei hei la khawm la hmun hrang hrang a an chin a kha hlawhtlin hun hi la nei ka ring. Nang chu i tum lamah hian i kal nghet tlat a, i i tum tawh te i chin tawh kha i ching zel a, midangin an tih miah lo pawh i tia tih fuh hun i la neih ka ring tlat. Helai hmun ngeih tur hi i zawn i zawn chhuah theih ka ring tlat. Tinge hlawhchham vakah hian ka inngai lo maw? Aw. Nikum te khan Quintal sawm chuang kha kan lo ve hman a maw? E, lo ni maw? February thla tawp vel atangin i a lawh deuh tak tak khan kan lo a. Aw. I a tui lian kha a hma em zawk a kha kha ni lo phei se lang chuan kan lo ve nual ang. A lo nih chu, i lo thar teuh a nih chu. A karah hian a hmain pawk chawi tih te thlai dang kan dah a, hlep chuan a chang ve tho E, e, aw ni e tiraw, ka hnawh khah nan khian in hmang tho a, a tha lutuk, a tha lutuk. I lo ching zel teh sam tawk chu, i bawkbawn ringawt hmeh hi chu nin awm a, bawk sam tawk nena han hmeh pawlh hian a zia, chawhmeh tui deuh a lo ni mai. Bakah bawkbawn ang hian I kan that ve chhunah hian a ret hi a danglam ve vak vak lo maw? Aw, engzah te ngei pek theih hetah hian? A, nikum kha chu i Hortoki lam khan an thar nasa a, a ret kha a hniam rei a maw? Aw. 30 kha ni ngar ngar a, chuan i an han rem deuh, khu lam an rem deuh kha chuan 50 60 ah te khan a invawrh chho a maw? E. A chang chuan kg 80 te hian an khar a maw a hmunah hian? A nih chu, a nih chu. Tam lo mah se la, ei a awm chhun chhun hi a cheng a, man a man ve tlat a. A nih, a lo nih chu. A lawmawm e, hmun dang ei kal leh ang aw. Na hun tha, i huan fanna hun te kan nei a. E thlai tam tak i lo ching a, tin ruk hmunah i lo ching a, i enkawl hneh em em vek mai leh nghal a. E Pathian malsawmna nen lo kal zel la, e thlai tam tak lo thar a, tam sum tam tak lei chhuak turin duhsakna i kan hlan ang che aw. Ka lawm e. Awle.